Miss Intercontinental 1997 leh Miss Universe kum sanghnih-a winner ngei mai Miss Lara Dutta. Serious taka ngaihzawng a neih hmasak ber chu Bhutan-based actor leh sumdawng mi ni bawk Kelly Dorji niin an pahnih hian kum kaw dawn an inzui a, mahse 2007-ah thenna bia thu inhlanin hetih lai vel hian Lara chu golfer Tiger Woods nena Sawizawm an lo ni ve bawk. Kelly nena an inthen hnuah Lara chuan actor Dino Morae a ngaizawng leh a, an inkar pawh mipui hmuhah an thup lem lo. Mahse an inkarah inrin tawk lohna neuh neuh awm vangin an inthen ve leh ta a ni. Chutih lai chuan tennis star Mahesh Bhupathi chu model Shefta Jaisankar nena an la inneih lai niin mi tam tak chuan Mahesh leh Shefta te nupa inkar a chhiat chhanah hian Lara chu an puh a ni. An pahnih inthen chhanah buaina hran em em a awm lo ti mah sela. Mahesh leh a nupui te inthen hnuah Lara leh Mahesh te chu lang takin an inzui a, kum 2010 ah Mahesh chuan Lara chu nupuiah sawmin kum 2011 ah an innei ta a ni. Hei kan miss neih te ho ve lah hi maw?